FSC ขัวมีแต่เนติรกปอละเลขทนบุงรุก FSC ขัวมีแต่เนติรกปอละเลขทนบุงรุกจางสมทุกกันเชียร์ไงจางสมปฐุมเพ่งหังกับเชียร์กินเอาแต่ขังละขังกับทุสอยดูทิลเตข้าเลวอินเจ็บเตลชินเสียข้ากันเชียร์ไง FSC บุงรุกจางสมอตบเบระจวนนัลปาเลจักนัทรุยจวนทิลติเทนันอินเลวอมรูเดียบุลังอัมเทนจูอินดาวโจนันปะเทียนรัลทวมฟัมกิมินินทวมรูกันบวนเตหิตีซาเลที่เซนันนิสีเลวลัลนัตเตเลทุนอินัตเตเลเฮทิมจุงะคอเวลโรเรลตูเตเลวันมุนาเตทาราวสวลหูอมเตอันนิโซเกจูวังอินนิทลาวะจวนอินดาวโจนตูเลอินติโจเวกนูปัวอินดินเทนตุรินปะเทียนรัลทวมฟัมกิมจุลารูข้านิเซลาปะขัดเชียกันเชียร์เลงาทูลจนอดังเทปกันนัดเชียร์เซลตุระง่ายเตละนี่สามนัมเบอร์สมนี่เละปริยัดนักข้าเชียร์งาสามนัมเบอร์สมนี่เละปริยัดนะจางสรีน่าจะกันเชียร์มายังไงสามนัมเบอร์สมนี่เละปริยัดนะจางสรีลัลปาจุกจักนั่นแหละกับพอนี่อ่ะกัถินลุงเฮียนามาจูอริงาติจวนปุยนกับอมาจูวังอินกัถินลุงฮีนัสตะกินลิมากัลลาอินนามากับฟักังติขันิเสละลัลปานาทูกันเชียร์เตะกันซาตันมัลมินสอมสักโลเซติจวนจันอินากัสวยดูตูร์เดวะแค่เตียงกันทักกวลเลยอ่ะนี่กันทักกวลเลยคติแค่ตุนนกก็ทักกันนี่แล้วเนี่ยกันสอยตัวมาจูริงตัวแต่ตานะลลิสวคริสตาปะเทียนฮีกันจักนะอันนี้ด่านกันจักนะฮีลัลปาอันนี้ที่ลำปังข้าสอยกันตุมจูอันนี้ที่ข้ากันสอยมาสานี่จูเฮ้หันสอยเนี่ยหันสอยอินดอทชาวดานะข้าเรียกทีมฮาร์คอบมาอ่ะจุดที่รัวจวนนี่มิริงอ่ะจักนะกันตีเตมคอยมุนจังปกโคละปอนิตาเสละจักนะริมมาค่ะคอยจังเหล่ากัลเงตีลายค่ะหันไงตัวเฮียนมิริงอ่ะจวนทัดหุยจังแต่ปุ่มรัวจังแต่จักนะค่ะกันเตตาจวนมิริงจักเละจักเลวแต่ข้ารุนริลตาเฮ้ยabstract เด็กเล็กจูนี่ไม่เทียข้อเวลาเฮียนมังไงนักกันติเตปอันเนี้ยตินห้วยเส้นนักกันติเตเนี่ยหมกขัดเตียงที่ตั้มตักถัวกันสวยฮีอัตตะกันหูเทง่ายจวนแอคชั่นง่ายอังจีทิลอัตตะกันลันชัวตีง่ายอังจีเขามันมีริงเอ็นตินันมีห้วยเส้นกันติเตปฮีอันเนี้ยชุดไม่ขนาดห้วยเส้นงดเทเลวะกันห้วยเส้นนักกันลันชัวตีเจ้าขันกันห้วยเส้นนักเองอังเจนเงยอดัยติเตค่ะอัลลอฮ์หลังทีนั่นจุดเตียงเด็กจวนห้วยเส้นนักจีนี่เอามาเนี่ยอันที่ทีน่ะจู่ๆตักซาลามาห้วยเส้นนั่นแหละริลรูลามาห้วยเส้นนะคะมีห้วยเส้นกันติตั้มแต่กันแต่ข้าจู่งจังจวนกันหันเตตาห้วยเส้นนะคะริลรูลามาจังรอนกำตัวจิรเงยอามาฟิสิกอลีน่ะเซกเวริมริมาอาลูเลียนเวริมริมาตีอฟังขันเงยอามาลันดานะจังเราห้วยเส้นข้าอมเบนี่มีตั้มตักสุขเตียงอัลลังจังห้วยเส้นนะคะกันในเวริมริมันนี่เซกเดวจู่ไอ้เรารัวสร้างเตียงเตจู่เซกครันระบาลีอันนี้ไม่อะอันเอ็นเร่พวกขันไฟเขาเราเดวจีขันนี่เวตานี่อมเจจู่ฟิสิกอลขันจู่ไฟเขาเราเดวนี้ไอ้อินเรียนน่าเชื่อจนมาข้าห้วยเส้นนะคะเปเงะ confidence level ขันในดวงตานี่อามาไฟเขาอินันหันเดวสุกปเลียนอันเชื่อขันอามาข้า confidence เราเนี่ยเตียกันจู่จวนอามาข้าห้วยเส้นเรียวอินเรียนนะจักเรียวอินเรียนนะคะเราในตาอามาเราจู่ริลรูลามาห้วยเส้นนะคะจู่มิสิ่งนักการหูบักเปลี่ยนละมารอนหลังชั่วข้านิชินตากันที่ทีน่ะจู่ริลรูห้วยเส้นนะจู่หลังเรารัวมาเตะฮาร์สัตนะตัก
kang thel ngai oma khan sekdeu khatang kaina riau oma ma sela achunga mi wachan chuak tur khan chuan sekdeu khana ngam kher lo theini ril rulama huai sen deuh kha chu avalut ngam mai theita khatiang deuh khan taksa huai sen le ril ru huai sen na kha arang ve theya vo pung na deuh ang chi ho kha mi huai sen an ni vek lo kholaya au lo ang chi tunge min chau tia au vak chi kha veng khata mi huai sen beran ni vek kher lo ani amero chu ta chuan chu huai sen na ron siam tu chu ril ru le taksa enting akan se in kopa huai sen na kha omta chu mi fam kim na chu mi huai sen kan ti dik tak te ron lan na kha lo ni ta ni chu kan soi kwal do na chan chu mi ringa chakna kan ti te po kha khatiang tho kha ni amai ro chu pathian thua pathian in kan chakna pathian hi kan chakna ani lalpa chu kan chakna ni kan ti hian kan taksa le ril ru lampang ni to lovin kan tharau nun tan kha la lo ni to jok ta a chu huai sen na chu mi ringina kan mamo le kan chakna tur chan lai chu lo ni ta ni chu lalpa chu kan chakna ani kan ti khan tharau nu na kan chakna tur te ti salama kan chakna tan te khan alo poimo ni ti lai kha lali suwa krista kan rin na konga khan chu lai chu thil poimo de mai lo ni ta in ka hre dewa hei nichina khan in relate da na kha ka soi zoi to mi aril ru lama huai sen na na chuan palian vak lo po ni sela aril ru lam panga huai sen chuan taksa ron lang chuak taksa lama ron lang chuak mi tam tak ti ngam lo kha tui liana po atu chuan a zuang lut mai ngam chu azon lu mai ngam na san chu taksa physical appearance atanga landan ni lovin aril ru huai sen na khan huai sen na kharon pe tak tak ani chu tiang deuh chuan kan taksa a chakna kan nei na tak po hi kan landan kan physical ai ma chuan tharau lama kan chakna hian ril dewani tharau lama kan chakna hian kan taksa po hian lan chhuwa dan lo nei ni kan tharau nuna kan thlen chin le kan dai chin chuin ang vek kher lo mai thea kan tharau nun dai chin te kan nge kan bible chiar dan kan tong try dan kan ring tunun rim level a khain ang kher lo mai thea ma se chu milan chuana tak chu kan taksa khan lo lang thina ni nun hlim na kan ti te beidon na kan ti te harsat na kan ti tam tak mi hringa lang chuak thin kan ti ho poka tharau nun hong zel khan alo om thina ni ti lai te kha thuma ni love kan soi ni chu ti chuan mi hring aya thil ti theizok omrin na hi khovela hian om hrim maya engwai nge pathian hi kan ringot ti hi ngan ngai to taila ke mani tal hing kan tal ve thei thawalom ti ngai to na hi om thei ni tuna po han ngai to la nga te ang khom ve chen zan te jing te tho ngai lo hian pathian ni jing te mu zak zele la anu malom ma se nga tinge ka in khom ram nga te kan tong try ram nga te pathian thu te kan chi ram thin ti lai hi han ngai tuna chu chuan a ena chu mi hring aya thil ti thei tu emo omrin na hi omani tu man pathian hi kan mu lo mai the tro pathian mu to kan om lo ang a thei lo ma se ke mani feeling kan ngai to na rama han pathian chu kan mu thei mang om mange e poni sela sa khuaron om tan na hrim christianity ni mo buddhism ni mo hinduism ni mo aron om chan na hrim hi chu mi hring aya thil ti theizo siam tu omrin na hi ni hrim ani kan pu te nu na po khan ani tho thingbul nung bulan bia anti chinte ram hoi ne na in thoi thi anti te khatiang an serle sang thil tam taka kha anti na chan chu mi hring aya thil ti thei hi omarin na khan nei lian mani chu tiang deuh chuan chu khovela mi hring te ngai dan kan hmu dan ania chu tu na christian kan ni na chante po hi ni ke ni ai thil ti thei pathian om kan rin na hian chu ta chuan kan in hatta chu mi rin na chuan kan kalta ma se chu kan rina chuan kan chakna mi hringina kan mamo chakna kan ti khan ni china kan sei jong a tharum lampang ni loin tharau nu na kan chakna te ti sathila kan chakna tur thil tam takate kha pathiana hian kan mutur ania chumi kan zon dan tur kong vela chu an soi zoi kan kadu lai chu ani ti kha an soi mor mu masa a ti chuan
กันมีสิ่งข้าจักเล่าเทกันเนี่ยจักเล่ากันตีขันให้ข้าเราหนุนเตะกันตีขโมยเทมนะจุงจ้างเตะเนี่ยโมบวยนะจุงจ้างเตะเนี่ยโมกงสังสังหารัศนันนัดนะจุงจ้างเตะชุ่งกันหนุนเตะปกันตีสนุนไม่เปลี่ยนมากันข้าเราหนุนเฮียลข้าจักเล่าเทกันนี่จุดเดียงจังตานจวนปะเทียนจักนะกันมาโมจูกันข้าเราหนุนจักนาตานยันเองทิลเตงกันมาโมตีลายข้าอันเอ็นจอยตายละปะเทียนถูกันเชียร์ตักเตะข้าหันตาร์ลันzok kan dua sam number som ni pariat chang sari kan chiar zo ta ka khan kan hmua lalpa chu ka chakna le ka pho ania ka thin lung hian ama chu aringa ti chuan puin ka om ti kha kan hmua indona le kong engkima chakna kha poimo a mihring takin ngai to taila chuta chuan helai sam jiak tuina soi chu pho angin pathian kha soi ani lalpa chu ka chakna le ka pho chakna pho chu ral thuamania mihring na khan chak tur chuan ama kha inven na kha ngai ve tina ni chu pho chuan ami nge aveng ama veng tu an ral be tena chem te ne mo thala ne mo khatianga an ron vi dona an ron sa don te ama veng tu chu a pho kha ni chu tiang deuh chuan swal laka min veng tu atan khan lalpa kha kan ma mo a chu tiang che chuan hnuaya che po khan ka thin lung hian ama chu aringa ti chuan puin ka oma ti kha kan hmule a pui khan ami ning a chu ami ning a kha kan narrative fek a keima thlir da a chui zaw na ti lampang a vela kha chu in be sei chuang lo na in om chuang lo anga khalaya ka thin lung hian ama chu aringa ti chuan puin ka oma pui ani na san chu ama rin na khani pathian kharin lo chuan pathian khan direct takin min ron pui ngot lo ti na ang deu ni chu mo pathian chakna kan tharau nu na a niam lai te ne mo sual kong kan han dai chang te a chak tura kan in be sei kan ke kan pen na che khan pathian kan au na chin zela che zel khan pathian chakna kan rin chana zel khan pathian puina kha kan lo dong do na ni ti nang deu khan ngai tai la ti chuan chu wain ka thin lung hin na sa takin a hlima ka hla ina ma chu ka fakang chu chuan a rong bol na ama fakna kha a ron hring chuak ta mai zok alo ni tina ang dewani chu somni le pakwana khan sam number somni le pakwana chang som pakhata khan ti na inje ka lalpa chona mi te ne na chakna pe nga lalpa chona mi te chu thamwanin mala soma chakna min pek rol khan sual do theina chakna te thatchiat na fellowship pe lo chang te ni mo conference program GKP program a tel pe lo changa kan than ti ram na khalaya kan pathian chakna rin chana kan han ti ve ram kan rong bol na chin kan han ti ve ram te kha chu ti ram na lai chu lalpan chakna min ron pek na lai chu lo ni ta chu chuan kan nun kha khamuan na min ron pe a soile chu malasom mang ti khani malsom na kha malsom don na po kha khata tho khana lo omani ti ram na te lalpa chakna nei tu te na kan be ram na la ya khan pathian malsom na te po kha ron om thina ni ti te kha hre thar taila ti chuan Isaya zole Isaya zia ka kha bung somli na la ya kha inron keu kherlo point ke man kan keu mayanga lo keu du inom chuan bung somli zole Isaya bung somli chang ngoro zone Isaya ka zia pakhat zo ka lo ni fesi zo ka kan soi mai nge helai ka soi le chuan no palange hei chu a thim khatle mina concept kha andang dewa ka hriat wain kan cancel le lok mai si te ang min hre thiam mai donia FSC
bungruk ni china kan chera khan pathian ral thuam fam kim ti chung chang kha kan hmuwa chuta chuan a to bera chuan lalpa le chakna tharhuya chuan thil ti theina nein lo om ro u dia bolangam thlenna chu in do zo nan pathian ral thuam fam kimin in thuam ro u ti kha kan hmuwa lalpa a chakna tharhui aron soya kha chu pathian atanga chakna kan hmu tur pathian rin chana kan rong bolna kan ti zong zong ak te kha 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 na huam thei ome kha thila kha mi hring tena rong kan bolna konga te kan ni tin nun man na rong zong kan mamo ania chu chu thil ti theina alo ni ta ti na ni ta thil ti theina kan ti khan etia enge superman dewa wachet choi choi lampang ni lovin keima ni lama sual aniamo thil thalo aniamo trong trai na manga kan ne kan ti ang chi te sual kan ne na zong zong ang chi te kha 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 na huama chu thil ti theina mang chuan helaya kan ne theilo sual zu aniamo thil chi sang sang aniamo kan do thila kha chu kan ne theina chu pathiana chakna kan nei na kha lo ni ta chuta chuan thil ti theina kan lo nei anga chu thil ti theina tang chuan thlem na ne tu kha kan lo ni don ta ka chiar vek lo mai anga chu chuan a top thenga aron entir kan chiar chua kan hmu ta ka chu survival din chua na kha ni pathian thu pathian ina mihring asiam chana hian han en la mihring chu thile mai tur kan ni kan ti a ma se kan thi mai na tur ko nga hian hey concept rong rong a chuan pathian in wana min ruai chodon ani pathian hi alo kalanga isu krista alo kalanga ti chona maring tu te chu wana kan non chodon ani ti kha ngai dana kha ma na tang to in ring tu te rin dan hrim hrim kan ma se chu chu a mun lok de le te ma achang sang de te chuan nak tu lokaron kal tur te mo kar le lokalo kal tur te ngai dan tam ta kha kan nei thina kha kharna thum thumna a te po khan an tu thlo te an lo wa chem zong zong te khan pai ya pathian a local to don lo wa po ngai to lo ven tia khatiang te kha a om kha chu chu hlim sanga te khan aron om thina pathian local hun tur le pathian ina a fa pa lo tira min lor hun tur hi tu man kan hrelawa chu ti rual chuan a mi hring a te lampang hi ama tok tur hian kan kal zeu zeu thina ni chu chu thina kan ti na lai chu lo ni ta chu mi hring ina thi na hi eng tika nge kan to don tu man kan hrelawa kan thi hun tur tu man hrelawa chu thi na kan tor khuna po chuan keima ni lampang in pe lo lampang kha song so hlot vak lo ti na ni chu hei ka pai na soi china voi ka kala ka soi ka la sia reng chu mi hring te thi na tur hian eng ma min dal tu hi om lo ani ti thina min dal tu om lo zia hi mi hring ina thi na ta na kan ma mo thil rang rang hi mi hring khovela hian a om kim nga veka than mual ram thatak kan neya than min zal na tur mun om sa huang ni sela wai me tan siam san nei dapa khor la sak tur ni sela abuin kan neya min vui tu tur pastor an oma min tra tu tur chung te kan neya khovel lama hen chuan thi na kan ma chon na tur min dal tu le min ti khol kham tur hi pakhat ma om lo e ti thina chu tiang deuh chu nia han ngai toila kan thi mai dona kan thi huna thil lo thleng tur mi thi te chunga thil lo thleng zong zong a kha han ngai toila chu tiang chu mi hring te hian kan nei sa vek ma se keima ni lampang che kha lo ni ta a chu chu kan survive enge kan dam kho chua kan ti ring tu te dam kho chua na chu kan rin na kan zui zel na konga amma nen kan thlen na kong kha lo ni ta a chu mi kan kong thlen na tan chuan kan mi hring dam chunga hian pathian chakna ringa pathian chakna rin chana kan kal kha thil poimo tak zet ani ti lai kha shenon le taila ti chuan nia kan kal deuh thuak to ka min kan thethia mang chu ni china ka soi zuai akha atop khanan kan hmanga chau ne na chuan thil ti theina pe thina chakna reng nei lo te chu atti chak thina ni ti khai sai je ka kan hua chau te ne na chuan thil ti theina pe a
ti chuan chakna reng nei lo te chu ati chak thin ti kha kan hmua mi pahnih mi ze pahnih kha khata han omin ka hredewa thil pahnih ron langa chu chaw ania adot le chuan chakna nei lo te ni chaw hian amin dewa ka hria chu ring tu ni si chaw chang nei hnung tol chang nei aron soina deuh ni in ka hria chakna reng nei lo na te chu ati chak thin ti kha kan hmu boka chakna reng nei lo chu pathian lampang hoi du na ril ru po nei lo pathian zon na konga po ngai tu na la seng vak lo he ta ring to level a po la niam lu tu kho kan ti ang deuh kha ani thei om mange khatiang ang chi ho kha isai je ka khan chung mi te chu chaw te hne na chuan thil ti theina pe a chakna reng nei lo te chu ti chak thin ani tlei rol te me upo an chawin an ha anga tlangwal te po an tluderang ti kha kan hmu boka tlei rol le tlangwal a te khin na kha chu mi hring that lai wang lai chak lai a soina ni chu chuan a entir chu ring tu thaber nia ka in riat lai te kan in khom tai mak lai berte nge ne ko rona kan active lai berte ko ran rong bol na kan thei to pa kan kal ve reng kan ti lai te po hian enga moti pal thil thuat thlu thei der kan ni enga mo dai sual pala thlu thei nung tol thei kan ni ti kha ti chenga chu tiang deuh chuan tlangwal te tlei rol te chak lai ber po kha an klu thei an chaw thei ti ron soi khna kha chu ani ome chu ta chuan chang som thum pakhat na chuan ti hian ron soya lalpa ngak tu te ro chuan an chakna chu an siam thalenga nichina ma sabera kan soi ma sabera kan ti chu chaw ne na chuan thil ti theina a pe thina tia chu thil ti theina kan ti te he laya e FSC a pokon soi to tho ang khan khati ang zong a kha siam that the ni kan lo chaw ani mo kan lo tol thlupal ring tu no na kan lo tol thlupal ani point a siam that theya in siam that the in siam dang in recover thei ati na ang deuh khani chu lalpa ngak tu te ro chu an chakna te chu an siam thalenga mu pui te angin thlain an thlok chawanga ha lovin an tlananga cha lovin ke in an kalang ti kha kan huta a chu chaw lo ha lo chuan a soi tum chu hlimna he laya tak sa hlimna kan ti te kan mi hring na nuna zan mutui na te nemo hlimna kan ti hrim depression anxiety khang zong hne theina kha lalpa chakna kan hmu hian kan ti sanuna po hian lokna tam tak kan nei thei don ni khana lo lang ta chu wang chuan kan rong bol na konga te kan tharau nun lama te le kan tak salama te po hian chaklo chang nei thei kan ni a mi hring kan ni a tluk chang te an pe lo deuh chang te mo kan nei fawang chu tianga chuan min ti chak tu lalpa kha kan mamo fowa chu kan mamo na chuan amma kan pan thiam kha apoimo a chu ta chuan taksa le tharau nun chakna pathian kha omani ti kha reng taila tharau nun chak te chu ti salama chakna an nei thin kan tiang deuh khan kan ti sa khovela poa kan chak theinan kan tharau nun hi kan ti chak zol deuh angai ni ati chak dan tur kong te chu ke ni soi nga loin kan hre theu ome lalpan kan thu soi te kan za tan mal min som saklo se